Thlarauah i awm ang u. Ziaktu Sangte Ronald. Galatia bunga chang 60 leh 70. Chutichuan hei hi ka ti a ni, Thlarauah awm rawh u. Tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia. Tisa hian thlarau dona lam a chak thin. Thlarau pawhin tisa dona lam a chak bawk si thin. Thil tih in tum te chu in tih theih loh nan chung te chu an inkalh si. Krista Isua rinna a awm hi thlarauva kan awmna chu a ni. Ringtu chu chutianga awm tur chu kan ni reng e. Khawvel thil te kalsan lo ringtu a awm theih loh. Mahse, mi tam zawk chu ringtu inti thovin hmuh theih a ringtute tih ang tha ti vekin thlarau thianghlim an nei si lo. Pathian lawm zawng ni hauh si lo hian mihring tih lawmna a tal kual mai an ni thin. Kan nun hi kan fimkhur pui hle a ngai a ni. Chuti lo chuan tehkhin thua kan hmuh anga buh lem ang chauh maia kan chhuah hi hlawm tak a ni si a. Pathian tilawm nun nei tur leh a hmaa thiam changa kan awm theihna hi rinna neia thlarauva kan lo awm chiah hian a ni. Kan chet zia a ni ngawt lo, kan thinlung hian tunge a Pathian hi a ni. Kan khawvel chhe tawh takah hian sual rawng hi kan la bawl lui zel dawn em ni? Kan nunna a tawp hunah hian chatuan atan kan nung tan dawn chauh a ni si a. Pathian duh zawng titute chauh chatuana nunnaah an lut dawn a ni si a. Kan khawsak dan te hi Pathian tilawm nun niin kan hria em? Kan rilru in thiam loh min chantir loh chuan Pathian lamah kan huai a ni si a. Keimahni hi inbih chiang ila, rinna a awm lo kan nih chuan thil dang zawng aiin nunna kan neihna turin Lalpa Pathian hi i pan ang u. Krista Isua ah chuan mi zawng zawng thiam channa a awm si a. Kan thiam channa ber nei lova eng thawl taka hun hman te hi hlauhna chang kan la hre lo a nih chuan sual bumin kan awm tih hi hria ang u. A thu kan awia bawi chu kan ni mai si a. Tunah hian tu bawiah nge kan awm le? Mahni inthiam chawpna tur zawng lova kan inbih chian chuan mahni kan inhre ber dawn. Thlarauva awm lo kan nih chuan Lalpa kan pan thuai hi a ngai tawh. Kan khawvel hun tawn mek te hi ringlo mite ngei pawhin kan Pathian thu bih chian phah nan an hman nasat tawh hi. Lal Isua hi a lo kal har dawn tawh si lo va, ring lo emaw buh lem anga lo awm tur hian kan inphal em ni? Nun kan neih nan Krista i pan ang u. Mathaia bung 13, chang 30, Buh seng thlengin to za rawh se. Tin, buh seng hunah chuan buattute hnenah buh lem chu la khawm hmasa zet ula hal turin tel rawh u. Buh erawh chu ka buh inah seng lut rawh u, ka la ti ange a ti a, a ti a. Lalpan malsawm che u rawh se.